Faith Production Media YouTube channel atangin in zavaiin chi bei leh vek ule. Chawlhni zirlai zirna hun kan lo thleng leh ta a, zirlai pawimawh tak mai tun tumah hian kan zir ho leh dawn a ni. Chawlhni hmasa zirlai kha pawimawh khawp mai a, harsatna karah khang siam tha tute khan thil pawimawh tak tak mai harsatna karah pawh Pathian thu an lo nunpui dan te kan zir ho tawh a. Weldenses ho tena Ih theih tawpa Pathian thu an lo nunpui dan te, an lo tlangau-pui dan te, theih tawpa an thiamna, an finna zawng zawng sawmkhawma Pathian thu an lo nunpui dan te kan ngaithla tawh a ni a. Chungah chuan tun kar kan zirlai zir tawh tur pawh hi a pawimawh leh dawn em em a ni. Tun tum kan zirlai zir tur hi zirlai pangana a ni dawn a, aaa April ni 27 atanga May ni thum inkar zirlai a ni a. Kan zirlai tur thupui chu harsatna kara rinna tih a ni. Engpawh ni sela kan chang vawn hi kan chhiar ange. Psalm number 119 chang 11 i lo chhiar ang. I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, a ti a ni. Awle kan zirlai zir hi pawimawh thin khawp mai a, van atanga indona lo intan tawh Krista leh Setana indona kal zelah theih tawpin Setana na bumna hna thawk mek a ni tih kan hria a, chu indona chu a vawr tawp kan thleng tep tawh a ni. Chuvang chuan Krista tana harsatna karah pawh ding ngam tur hian kan zirlai hian min fuih a, chu chu siam thatute nun ah pawh khanin Pathian thutiam an lo nunpui tlat na chhan te, Pathian thuanga an lo nun tlat theihna chhan kha Pathian thutiam kha an ringhlel lo va, chungah chuan harsatna karah pawh chu Pathian thunung chuan an nun a lo thlak danglam sak a ni. Chungah chuan tun tum kan zirlai zir tur pawh hi a pawimawh dawn em em a, ringtute pawh hi Pathian thu hian kan nun hi min thlak danglam ve em? Harsatna karah min dinchhuah pui tir ve em? Harsatna karah pawh rin ngamna min neih tir em tih hi tun tum kan zirlai atang hian zawhna pawimawh em em mai han chhawp chhuah kan duh a ni. Engpawh ni sela hei kan zirlai hianin Protestant siam thatute khan keini kum zabi 21 na huna mi te tan thil pawimawh em em mai an nei a tia chu chu an nuna tum bul fuk tak an nei kha a ni a ti a ni. Chu chu American rilru lam zirtu zirtirtu milar tak mai Philip Cushman Cushman a chuan a lehkhabu The Empty Self tih buah thu bul fuk nei lova nungte chungchang a sawi a a ti a. Chung mite rinna chu a pawn lang em em a thil engkim mai hian pawimawh tak tak a nei lova thih chhan tlak pawh an nei hek lo chutiang in dam chhan em em pawh an nei chuang lo a ti a ni. Hmarawh chu chung tiang ang rilru bu bal nei lo, bul fuk pawh nei lo mi tam tak awm eng ang mahse chu khang siam tha tute huna mi ringtute erawh thung kha chu an danglam hlawm em em thung a, dam chhan tha tak an nei a, chuvang chuan harsatna karah pawh huaisen takin Krista tan an ding ngam a nih chu. Tichuanin hei kan zirlai zir tur hi siam tha tute nun dan atang khanin entirna hrang hrang kan nuna kan lo chhawm zel thei tur, kan lo nunpui thei tur Bible zirtirna kan nun min thlak danglamna chanchin te kan zir dawn a, nun awmzia dik tak neih dan tur kan zir dawn a ni. Chuvang chuan tun tum kan zirlai zir tur hi a pawimawh dawn em em a ni. Pathian thu chauh hi kan dam chhan, kan nunna hnar chu ni tih hi kan hriat atan pawimawh em em a. Chu chu Lal Davida pawn Psalm number 119 chang chang 103 ah te a lo sawi a. Pathian thu chu a nihna tak chuan khawi zu aiin a thlum a, a ti a ni. Khawi zu pawh a thlum tawh a ni, mahse chu ai chuan a thlum zawk a ti a ni. A nun a ti danglam a nih chu, chu Pathian thu chuan. Tin, thununna thu vang hian hriatthiamna ka nei a ti a ni. Thununna thu chu eng nge? Pathian thu hi a ni. Chu Pathian thu chuan kan tih tur te, tih loh tur te min hrilh a. Chu Pathian thu, thununna thu chu ka tan chuan nunna a ni a ti a nih chu. Tin, dik lohna tinreng hi ka hua a ni, a ti bawk a ni. Chuvang chuan Lal Davida khanin he Pathian tui lo nunpui a, chu chuan a nun a thlak danglam vek a nih chu. Chuvang chuan khang siam thatute pawh Weldens ho kan tih te, siam thatute rinna lungphum leh an zirtirna nunpui ber chu thawkum thu Bible hi ni tih kha chiang em em a. Chuvang chuan he Bible hian an nun kha a lo ti danglam a nih chu. Petera thawnkhat bung khat chang 23 kan chhiar chuan, Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo lakah Pathi piang thar in ni zawk si a, a ti a ni. Awmzia chu Pathian thu nung reng leh awm reng chu an nunpui an keng a ni tih kha hriat a ringtute tin mai khanin thu tin kha an ngaih an ngaihlu em em mai a, Pathian thu a phek tin mai kha an chhiar a, chu thutiam chu Pathian thu atanga thutiam chu. an chhiar liam puat lova an ring bawk a nih chu. An rinna a lo chak phah a, Pathian thu vang chuan huaisenna kha an lo nei thar thin a nih chu. Chu chu pawimawh em em a. Chuvang chuanin Pathian thu chuanin engtinge sawi lungngaihna karah pawh lawmna min thlen sak a, tin zamna te pawh kan nei thei mihring nunah. Mahse chung tiang beidawnna te zam rukna te kan neihna karah pawh beiseina thar min neih tir thin a ni chu he Pathian thu hian. Tin, kan thimna te enna, thimna karah pawh enna a rawn thlen a, tin kan ngaihtuahna a buai lai pawn aah fim taka rilru ngaihtuah theihna te finna te min pe a, tin kalna tur kan hria loh pawn kalna kawng dik he Pathian thu hian min hrilh a nih chu. Chuvang chuanin siam tha tute pawh khanin an rilruah Pathian thu an thun khat tlat mai a. Chu Pathian thu chu an nunpui a, mi tam takin thu chu an thihpui a ni, a ti a nih chu. Chuvang chuan he Pathian thu hian an nun a thlak danglam sak a, he Pathian thu hian chatuan nunna a pe dawn a ni tih thutiam an hre chiang a, chuvang chuan he Pathian thu hi an thihpui thak thak mai a nih chu. Chuvang chuanin he Pathian thu hian keini pawh kan nun min thlak danglam sak ve em, kan nun min her danglam sak em tih hi a pawimawh em em a, harsatna karah kan rinna hi khawiah nge awm? Harsatna karah Pathian thu kan rin hi khawiah ngei awm tih hi i tun tum kan zirlai atang hian mitin mai hian kan chian nawn a ngai a ni. Kha kan zirlai hian a rawn sawi a, zirlai hmasa pawh khan a rawn sawi a, khan John Wycliffe a pawh khan Pathian thu kha a nunpui a, Pathian thu thil ti thei kha a nihna tak chuan a thinlung khan a khan a khat tlat mai a. Tichuan Pathian thu kha sap tawngin mi tam mi tam zawk ten an lo chhiar ve theihna tur atan lehlin hna te a thawk a ni tih kan hria a ni. Hmanraw chu khang hun laia Rom Kohhran rawn kal sual ta Pope kan tih khan a nihna tak chuan khang siam thatu John Wycliffe-a kha an haw em em a, a ruang a ruh ro hial pawh an diriam a ni tih zirlai hmasa lamah kan zir tawh a ni. A chungchang relna Wycliffe-a an a ngenna khun khun taka a siam chu hei hi ni a tia in do hi tunge nia inrin putar mai tur maw ni lo thutak indo a ni a ti a ni. Chuvang chuan ringtute Pathian thu taka nunpuitute khang ho kha ngaihsakna an tawk a, an mar tar thak thak a ni. Mahse an do chu tunge mihring an do a ni lo. Thutak petu Pathian an do a ni. He Pathian thutak hi an do a ni a ti a nih chu. Chuvang chuan keini ringtute pawh Pathian thu ang tak hian kan nung ve tur a ni a. Chuvang chuan min dotute hian keimahni mihring hi min do a ni lo va. Thlarau Thianghlim min petu chu an do zawk a ni. He Pathian thu hi an do zawk a ni tih kha kan zuk zir chhuak thei a nih chu. Helai hian zawhna pawimawh em em mai a rawn la chhuak a, engtiang kawng ten nge hun harsa te hian Bible chu Bible chu i tan thlamuanna a lo ni a ti a ni. Hei hi he zawhna hi pawimawh khawp mai a, mahni lo chhan theuh tum ta ila. Buaina karah, harsatna karah, beidawnna karah te, beiseina reng beiseina reng reng awm tawh lohna hmun ah te pawh kan lo awm palh thei. Chung tiang hunah chuan he Pathian thu hian thlamuana min pe em? Pathian thu kan lo chhiar thin nitin maia ah Pathian thu kan lo chhiar ve thin te, kan lo sawi ve thin te hian awmzia nei em? Chuvang chuan he Pathian thu hian kan nun hi a thlak danglam ngei ngei tur a ni tih hi he kan zirlai zir atang hian kan zir chhuak thei awm e. Awle, ringtu hmasa te khan Pathian thu khan lo nunpui tlat mai a, chu chu an phak ang tawk khan an lo inhlan chhawng thin a ni tih kan hria a ni. Chu chu khang siam thatu Weldens ho pawh khanin Pathian thu chuan phak ang tawkin an neih ang ang a them a phek hnih khat lek an neih te pawh kha an lo dah tha a, an fate hnen an lo zirtir a, tichuanin theihtawpin midang ten an lo hriat ve theihna tur atan an hlan chhawng a ni, an zirtir chhawng zel a ni tih kan hria a ni. Chu chu Tirhkoh Paula hian Korinthon hnih bung 13 chang riatah hian, Thutak tan lo tur chuan thutak do turin engmah ka ti thei lo ni, a ti a ni. Tirhkoh Paula hian chanchin tha puan darhna hna a thawh lai khan harsatna na men lo tak mai a tawk a ni tih kan hria a. Chutiang ang chung pawh chuan Pathian thuin hnehna a la chang ngei ngei dawn tih rin ngamna a nei tlat mai a ni. Helai atanga chiang taka kan zir chhuah tur pawimawh em em mai chu Pathian rawng kan lo bawl pawh ni mai thei e, Pathian tan theih tawp in ke kan pen pawh ni mai thei, mahse harsa kan tawk dawn lo tihna a ni miah lova, ringtu hlei lei hian harsatna kan tawk a ni. Hmanraw chu eng ang pawn harsatna tawk mai la, Pathian hnung kan zuina kawngah hian Setanan theih tawp in min rawn bei ang. Amaherawh chu Pathian thu kan sawi thin kan nunpui hian hnehna a chang dawn tih rin ngamna tirhkoh pawl ang hian kan nei ngei ngei tur a ni. Chuvang chuan thutak tan tur lo chuan thutak thutak do turin engmah ka ti thei lo ni a ti ang chiah hian thutak tan tur hian theihtawpin keini pawh kan phak ang tawkin Krista tan ke kan pen tur a ni tih hi kan zir chhuah a ngai a ni. Chuvang chuan khang siam thatute pawh khanin chutiang harsatna chu an tawk a. Marawh chu chutiang ang chung pawh chuan Krista an rinna zarah chuan Pathian thu angin rinawm takin an awm thei a nih chu. Chu chu William Tyndale-a pawh hianin harsatna nasa tak chim buaina karah entawn tlak huaisenna a lantir a. An thil vei leh duh ber chu khang hun lai khan mi tam zawk ten Pathian thu an lo hriat theih nan sap tawnga dik leh chhiar tlaka Bible lehlin mawlh kha an tum a ni. Chu chu tawng bul zawk atanga Bible lehlin an tum ruh ta tlat mai a. A hma kum zahnih vela Wycliffe-a lehlin thil dik lo thenkhat pawh kha Tyndale-a hianin a rawn siam tha ta a ni tih kan hria a ni. John Wycliffe ang chiah hian Tyndale-a pawh hi khang Rom-mi te khan an haw em em a, Krista tana palai hna thawk chu khang Wycliffe-a siam thatu ina bul a lo tan tawh chu a rawn chhunzawm ve a. Amaherawhchu chu Pathian thu a Bible lehlin pawh chu Germany khuaah khanin I kha Tyndale khan mana vantlang hma a Bible lehlin zawng zawng pawh ka hal ral a ni. Chu chu kum AD 1936 khan a chungchang chu Belgium hmunah rel a ni a. Kal sual tih a ti a ni a, thiam loh chantir nin hal hlum tura rel a lo ni ta bawk a ni. Marawh chu amah tihlumtu turte chuan hal hlumna tur hmun a phuar betin a taksa chu an hal a. A thih dawnah hian thusawi a nei a, chu chu thahnem ngaihna aw ring tak niin hetiang hian chhinchhia a ni, a ti a ni. Lalpa, England lal ber mit hi ti men sak ang che, tiin Pathian mak, Pathianin mak takin Tyndale-a tawngtaina chu a chhan sak ta a ni, a ti a ni. Hei a thi atanga kum li chhungin Bible sap tawnga lehlin chu tum li chhut nawn a lo ni ta a, chu a thih dawn darkara Tyndale-a tawngtaina chu Pathianin a lo chhang ta. Mi tam zawk ten Pathian thu Bible hi chiang zawkin kan lo hriat theihna hnar a lo ni ta reng mai nih chu. Chuvang chuan zirlai pawimawh em em mai zir tur kan neih chu ringtu hmasa ten Pathian thu hi huaisen takin harsatna karah pawh an lo din chhuah pui a, an lo mar tar pui thak thak a ni. Chuvang chuan harsatna pawh lo thleng mahse Pathian thu chuan hnehna a chang dawn a ni tih an hria a, Pathian thu hnehna chang dawn, Pathian thuin hnehna a channa karah khan Martarna pawh a lo thleng ve a ni. Harsatna chu a thleng dawn. Mahse, Pathian thu hian hnehna a chang dawn a ni tih ring ngam a, huaisen taka Pathian thu nunpui tur kan ni tih hi chiang takin he siamthatute nun atang hian chona na men lo leh boruak in zir lo hle ang pawn lo lang thin. Mahse, khang siamthatu Tyndale-a leh a Bible ringtu thawhpuite khanin Pathian ina a ruahmanna ang zelin an thawk zui zel a, huaisen takin Pathian rin ngamna nen chatuana atana danglamna an nunah khan a lo thlen ta a ni. Chuvang chuan keini pawh chungtiang ang chuanin heng siam thatute ang hian kan nung ve ngei ngei tur a ni tih kha zirlai atang hian kan zir chhuak thei bawk a ni. Tichuan a pawimawh em em chu Pathian thu hi mi tam tak chuan kan chhiar thin a, vawi tam tak chhiar chhuak pawh an awm a ni. Amaherawhchu Pathian thu hi vawi tam tak chhiar chhuak thin mai la, a chhung thu hi hriatthiamna te, thlarau thianghlim tihvarna, mitno te tihvarna kan chan si loh chuan a zuk hriatthiam theih tak tak lo a ni. A pawimawh ber chu thlarau tihvarna chan hi a pawimawh lai ber chu a ni a, thlarau atang chauhin engkim hi a fiah zawk a nih chu. Chuvang chuan Pathian thu hi eng ang pawn lo chhiarin lo sawi ve thin mai la, a chhung thuin a tum te, kan nunah Kan nun harsatna karah te dinchhuah ngamna huaisena min pek si lova, Pathian thu ang taka kan nunpui theih si loh chuan kan tan awmzia awm lo a ni. Chuvang chuan a chhung thu te hi Thlarau Thianghlim tih varna changa hriatthiamna kan neih hi a pawimawh em em a ni. Hei kan zirlai hianin Bible thu hrilhfiah dan tur chungchanga a hnuai Bible chang te atang hian eng zirtirna thupui nge kan lak chhuah thei ang a rawn ti a. Chu chu kan zirlai hian chanchin za chanchin tha zawn a bung 14 te a rawn la chhuak a, a bung 16 te Petera thawmhnih bung khat chang 20 te a rawn la chhuak a ni. A pawimawh chu Thlarau Thianghlim chuan engkim min zirtir dawn a, thutak chu min hriatfiah tir vek bawk dawn a ni. A chan chu Bible hi thawk thawk khum, Thlarau Thianghlim thawk khum a pek a ni a. Thawk khum pek tih awmzia chu khang ziaktute khan Kum za tam tak, kum sang tam tak inkara thuziaktute kha thuziak hi a inrem thlap mai a ni. Chuti nih chuan Thlarau Thianghlim pawlna changa an ziak a ni tih kha chiang em em a ni. Chuti nih chuan keini a chhiartute pawn Thlarau Thianghlim pawlna changa kan lo chhiar ve ngai a ni. Chuti a nih loh chuan hriatthiamna kan nei dawn lo a ti a nih chu. Tin, keimahni hian thlamuanna kan lo chan theihna tur leh khawvelah hreawmin kan lo awm thin. Ni lo. Chanchin tha chuan a bung 16 chang 13 15 hian Keimah hian inthlamuanna turin khawvelah hreawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm ru, keiin khawvel ka ngam ta, a ti bawk a ni. Tin, Petera thawmhnih bung khat chang sawmhniah hian Pathian lehkha thu hrilh lawk reng reng hi mahnia hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ila, a ti a. Miten thlarau thilim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin, a ti a ni. A chhan chu mihring thuchhuak a nih tlat lo vangin he Pathian thu Bible hi hrilh lawkna kan tih te phei chu mihring thua lo hrilhfiah ngawt chi a ni lo a ti nih chu. Chuvang chuan heng changa thil ti thei tak mai chu Bible kan chhiar chang hian Bible ziaktute thawkkhumtu Thlarau Thianghlim vek khan min kaihruai ve thin tur a ni tihna a ni. Ani anni chu chunglam thutak hrilhfiahtu thianghlim a ni a. Chu chu Thlarau Thianghlim a ni. Chunglam thutak hrilhfiahtu a ni a. Khang ziaktute khan chu thutak chuan lo hrefiah thiam a ni chu. Marawh chu vanduai thlak takin tunlai hunah hian Kristiana inchal tam tak te hianin Pathian thu tih var nei kan chang lo a ni. Kan chang lo nasa em em a, chu chu Setana bum nei a chak si a, Pathian thu hmang vek hianin a bum nei rawn thawk bawk si a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim tih var nei kan neih a pawimawh em em a ni. Hei kan zirlai hian a rawn sawi a. Tunah, tuna kan laka Setana, Setanan Bible a khar khip theih tak loah hian a dawt, a dawt a thil tha ber nia hriat chu a ti zui a, a ti a. Chu chu a chung chuanna mawlh hi a ni. Lehkha thu tha satliah emaw mipuite thunun nana sakhaw hmanrua ang lekah a chhuah ta mai chu ni, a ti a ni. Pawimawh khawp mai tuna kan sawi ang khan Bible thu kan han chhiar a, a chhung thu thu tha tak tak kan chhiar a, a nihna tak chuan Thlarau a tih vana kan chan si loh chuan thu tha satliah kha kan chhiar ve ta mai a ni. Marawh chu Pathian thu hi Thlarau Thianghlim tih vana kan chang a nih chuan thu tak kan zuk hriang a, chu chuan huaisena min peng a, harsatna karah pawh huaisen takin min din chhuah pui zawk dawn tihna a ni. Chu chu siam thatute nun atang pawh khan kan hmu a, siam thatute khanin puithiamte, sakhaw hruaitu liante leh Pope emaw khang ang thu atang ni lo khan Thlarau Thianghlim zawk chu Bible thu hrilhfiah tu tur a ni tih chiang takin an hrethiam a, harsatna karah pawh huaisen takin Pathian thu chu an lo din chhuahpui zawk a ni. Chuvang chuan mihring thu ai chuan Pathian thu hi kan zawm zawk tur a ni a, chu Pathian thu thil tih thei zia chu khang siam thatute nun atang khan Pathian thutiamah an ding nghet tlat a, Pathian thu tih vana kha an chang a ni tih kha chiang takin kan zuk hre fiah thiam a ni. Awle en zel ta ila, kan Bible hi amah leh amah a inkalh ngai lo va, Thlarau Thianghlim chuan hmun dangah chiang zawkin a hrilh fe leh a, tichuan rinhlelhna reng reng a awm reng thei lo va, mahse luhlul taka awm reng te chuan chu hriatna chu an dawng lo vang tiin ih helaiah hian chiang takin a rawn tarlang a ni. Chuvang chuan Bible hi amah leh amah a inhrilhfiah vek a, awmzia chu kan han keu a, A duh kan duh chang chang lai kan han chhiar chhuak a, kan duh anga hrilhfiah tur a ni lo tihna a nih chu. Amah leh mah inhrilhfiah a, helai kan chhiar hi chang dangah bung dangah a hrilhfiahna a awm zel a, chutiang ang chuan Pathian thu hi kan chhiarin kan zir tur a ni. Chumi atang chuan Pathian thu tak hi hriatfiah thiamna, Thlarau Thianghlim tih vana kan chang dawn a ni tih kha chiang takin kan zir chhuak thei a ni. Awle, kan zirlaiin chiang taka rawn tarlan chu. Krista chauh chu khawngaihna a ni tiin a rawn tar lang a. Chu chu Efesi bunghnih changriat a changriat atanga changkua kan chhiar chuan tiang hian kan hmu a, Rinna avanga khawi a chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni, thil tih vang a ni lo. Chuti lo chuan min an chhuang dah ang e, a ti a ni. A pawimawh ber chu engvanga chhandam nge kan nih tih hi a ni. Kan chian nawn fo ngai a ni. Khang siam thatute khan a nihna tak chuan An Lalpa tan huaisen takin an ding ngam a, Pathian thu, mihring thu aiin Pathian thu huaisen tak takin an zawm a. Chu Pathian thu an nunpui avang chuan an mar tar thak thak a ni tih kan hria a ni. Khang siam thatute kha engvanga chhandam tur nge kan tih chuan an thil that tih vang te, an huaisen vang te ni lovin Pathian thu an nunpui theih chhan chu anmahni tlantu Krista vang khan huaisen takin an ding a, Krista vanga chhandamna chang an nih tawh vangin huaisen takin an Lalpa tan an mar tar ngam zawk a ni. Chuvang chuan chhandamna re re Krista cho ni a, kan thil that tih vang te, a vawiina kan insum theih viau vang te, Pathian thu thutak ka hriat bik em vanga chhandam tur ka ni lo va, Pathian thu ka zawm em vang pawha chhandam tur ka ni lo va, chhandam tawh zawk te kan nih vangin Pathian thu hi kan zawm lo thei lo va. Pathian thu vang hian huaisenna kan nei a, harsatna karah pawh Pathian thu hi huai takin kan dinchhuahpui zawk tur a ni tih hi kan zirlai hian chiang takin a rawn tarlang a ni. Helaiah hian Pathian rorelna chuan duhte sa mang thlapa thuawina a ngiat a, a ti a. Krista nun tha famkim kha kan nun tha famkim lo aia aiah a ding a, Pathian dan kan bawhchhiat ngei chuan chatuana thi tur in thiam loh min chantir a, a ti a. Bible thu hi a chiang a, duhthlanna dik lo kan siam avangin kan tana Pathian Duhthusam nun chu kan tling zo ta lo a, kan sual ta si a. Mahni ngawt chuan mi dik leh fel Pathian thianghlimna in a ngiat ang chu kan nei thei lo. Chutiang a nih avang chuan chatuana thih phu kan ni a ti a ni. Mahse, chungtiang anga chatuan atana nung tawh lo tur thih thih phu hliah hliah ni mai la, chanchin lawmawm em em a awm hlauh mai a. Chu chu tirhkoh Paula hian heti hian min hrilh a, Sual man chu thihna a ni a, Mahse Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuan chatuan atana nunna a ni tiin Rom bungruk chang 23 ah khan min lo hrilh a ni. Phu loh thil thlawn pek a nih chu thil tha hlawh tur ni dawn se kan hlawh chhuak thei lo vang. Mahse chanchin tha a lo eng chhuak thutak pakhat chu chhandamna kan hlawh chhuak thei lo tih hi a ni. Chu chhandamna chu kan hlawh chhuak thei lo, Krista zarah chauh kan nei thei tihna a nih chu. Protestant rawn tichhuaktu Martin Luther-a ngei pawh khan Krista leh Krista chauh chu chhandamna hnar a ni tih kha a rawn hmu chhuak a. Chuta chin chu Luther-a khan Krista khawngaihna chhandamna thuchah chu a tlang au pui ta a ni tih kan hria a ni. A nihna tak chuanin khang hun lai khan Rom Kohhran rawn kal sual khanin thil tih vanga chhandam hlawhchhuah tumna kha kalpui a. Tichuanin Petera leilawn ṭhingṭhia zawh ang tea chhandamna ang chi te, tin chhandamna ticket lei piang tan chhandamna kawng a awm ang zawng te khan a lo zirtir a ni. Amaherawhchu siamṭhatu Martin Luther-a khanin Pathian thu Bible an zirna aṭang khan rinna avang chauha khawngaiha chhandam kan ni tih kha a zuk hmu chhuak ta a, chu chu huaisen takin thihpui ngamin a rawn dinchhuahpui nghal a ni tih kan hria a ni. Tichuan. Lutheran Krista khawngaihna chhandamna thuchah chu rawn tlang aupui ta a. A thuchah nunna thlen theih thlen thei thinlung taka a puan chu ngaithla turin mipui an lo pungkhawm ta a. A thute chu thlaler hmuna ro taka tui vawt in in khawlh khawlh ang mai a ni, a ti a ni. Chuvang chuan Lutheran thuthlung thar a chhiar hianin Pathian that em em zia hriatna a lo nei ta a. Awmzia chu a hma chuanin Luther Luthera hian Pathian thu i lo chhiar ve fo tawh a, mahse thlarau thianghlim tih varna kha lo chang lo nih chu. Amaherawh chu Pathian thu an chhiar atang khan theihtawp a Krista tana a phang tawk a inhlanna atang chuan thlarau thianghlim chuanin Pathian thu a chhiarna atang chuan a thu zuk hriat fiah thiamna a pe ta a. Thil tih vanga chhandamna tur hi engmah tling zo a lo awm lo. Pathian khawngaihna vang chauha chhandamna a ni tih kha chiang tak maiin a zuk zir chhuak ta a nih chu. Chuvang chuan Krista thihna kha mihring zawng zawng chhandam nan a tling tawk a ni tih kha chiang takin a zuk hmu chhuak ta zawk a. Chu rinna vang chauha chhandamna a ni tih chu huaisen takin a rawn tlang au pui ta a nih chu. Kristan a phu chu kan chan theih nan kan phu kan phu ang ngei a kan chunga tla tur chu a chungah a tla ta zawk a. Keinin kan neih ve reng reng rauh a felna thiam chantir kan lo nih theih nan a neih ve miah loh kan sualna avangin thiam loh chantir a ni a. A nunna kan tawmpui theih nan kan tuar tur reng thihna chu anin a tuar ta hlauh zawk a ni tiin chatuan nghahfakah pawn chiang takin phek sawmpakuanah khan a lo tarlang a ni. Chuvang chuan keimahni tih ve ni hauh loh hmanga thiam chantir kan nihna chu chanchin tha thuziak thil tih thei leh mak chungchuang chu a ni. Chu chu siam thatu tin mai khan an lo nun chhuahpui tih kan hria a ni. Awle mi tam tak chuanin Kristian min tlan tawh a, engmah kan eng pawh ei thiang ah eng chawlni pawh serela eng ni pawh serela a pawi tawh lo tih ten an lo sawi thin a ni. Mahse dan rorel a awm kan nih lova khawngaihna rorel a awm kan nih zawk avang hian kan sual tur em ni a ti a, chu chu Rom Bungruk chang 15 18 kan chhiar chuan kan zuk hmu a ni. Marawh chu tuna kan han chhiar ang khan Tirhkoh Paula hian dan rorel a awm kan nih lova khawngaihna rorel a awm kan nih tawh zawk avang hian kan sual tur em ni a ti a, amah vek hian hnai love kan fel sauh zawk tur a ni, dan chu kan zawm tha sauh zawk tur a ni tiin a rawn chhang a ni. Krista kan rinna chu a thu kan awih tawh zawk tur tina a nih chu a duh dan angin kan awm tawh zawk tur a ni tih kha chiang chiang takin a rawn tarlang a nih chu. Pathian khawngaihna in min thlak danglam thin a, pawimawh khawp mai hei hi. Chu chu tum khat chu John Wesley-a London-ah Moravian hote inkhawm a chhim ve a. Chutah chuan Lutheran Rom thuma hruai a ziah an chhiar an hriat chuan mak a ti ngei mai a. Chu chu a nuna vawi khat nan chanchin tha chu a lo man thiam tan ve ta a ni tih kan hria a ni. Tichuanin, thil engemaw hianin a chhung lamah an nawr a, ama tana a nunna hlantu Krista hnen lam mak taka hipna niin a hria a ni. Tichuan, heti heti hian a rawn au chhuak ta, Chhandam nan Krista, Krista chauh chu rinchhanah ka nei ta tiin a rawn au chhuak ta John Wesley hi. Tichuan, keima sualna te min lak bo sakin sual leh thihna dan atanga min chhandam ta tih chianna ka lo nei ta a ti a ni. Helaiah hian Petera thawn khat bung hnih chang hnih an chhiar ta ila, Nauseng piang thar te angin thlarau lam hnute engmah pawlh lo chu chak rawh u. Chumi ah chuan chhandamna tling khawpin in lo than len theih nan a ti a ni. Awmzia chu tunah khan kan han chhiar ta a, tirhkoh pawn an a sawi ang khan dan rorel a awm kan nih lova, khawngaihna rorel a awm kan nih tawh zawk avang hian duh duhin kan awm thei a ti lova, Krista thu chu kan zawm sauh zawk tur a ni a ti a ni. Marawh chu tunlai mite chuanin, ringtu tam tak te chuanin mihring thu hi kan zawm a, Pathian thuin a sawi reng laiin Krista min tlan tawh a, duh duhin kan awm thei, duh duh kan ei thei, chawlhni pawh engni pawh saril a pawi tawh lo tiin an lo kalpui thin a ni. Marawh chu kum za bi palina pangana hun laia khang rawm rawn kal sual zirtirna dik lo kha a la ni vek zawk a ni tih kan hria a ni. Marawh chu ringtute chu engtinge rawn sawi Peteran a rawn sawi ang hianin nausen piangthar te ang hian thlarau lam hnute engmah pawlh lo chu chak rawh u a ti a ni. Chuvang chuan thlaraua hma kan sawnna tur, thlarau lama kan thanlenna tur hi kan ih kan chak ber tur chu a ni. Tin, chumi ah chuan chhandamna tling khawpin in thanlen theih nan a ti a ni. Chuvang chuan hmana thil tisual khan Krista khawngaihna kan lo chan tawh chuan Krista chhang lianin thil kan tisual tawh tur a ni lo a, hma kan sawn tawh zawk tur a ni. Thil tha anga hmana thil tha anga kan lo ngaih kha tunah chuan thil tha lo a lo ni tawh zawk a ni. Hmasawn zel nun hi kan nei ngei ngei tur a ni. Chu chu kan zirlai hian siam thatute nun atang pawh khan min rawn kawhhmuh a tum a ni. Hebrai bung 11 chang sawm lo chhiar ta ila, Khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu an nghak reng si a, a ti a ni helai hian. Chuvang chuan Krista khawngaihna changtute re re chuan Pathian thutak, a dan thianghlim te Pathian thu hi an lo nunpui a, an hnawl reng reng lo a ni tih kan hria a ni. Amaherawhchu chu bumtu chuanin Pathian thu hmang vek hianin zirtirna dik lo chu a rawn theh darh ta a. Pathian thu anga nung tlat te chu Kristian si te khanin an Kristian pui kha an ngaisam mak ta duai tel kha an that chiam a ni tih kan hria a ni. Hmanraw chu siam thatute khan eng ang pawn harsatna an chungah lo thleng rawh se, Krista thu chu nunpui a. Tuna Hebrai bung 11 chang sawm kan chhiar ang chiah khan khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu an lo nghak reng si a, a ti a ni. Chuvang chuanin he khawvel hian a ti buai lo va, Kristan an tana hmun a lo buatsaih sak zawk chu, chu Pathian thutiam zawk chu an ring nghet a, chu hun lo thleng tur mawlh chu an nghak hlel a. Chuvang chuanin an tun hun kha Krista tan huaisen takin an nun an pe phal ta a nih chu. Chu chu keini vawiina ringtute pawh hian khawvelah kan awm a, he khawvel thil rawng ati min ti buai nih chuanin khang siam thatute nun kha kan va tawmpui thei lo. Chuvang chuan he khawvel thil hian min ti buai tur a ni lova, kan hma lawm man che thei lo, Kristan kan tana a buatsaih chu chang tura kan inbuatsaih ngai a, chu hun chu nghakhlel taka thlir zawk tur hian kan zirlai hian min kawhhmuh nih chu. Hun leita chhunga Bible ringtu Kristian tam tak te khanin an inpekna avangin a man to uchuak tak an pe thin a, ngaihsak te, tantir te, hnawhchhuah leh tihhlum te an tuar a. An thil neih te chhuhsakin, an in te halsakin, an ram te chhuhsak an ni a, an chhungte pawh ngaihsak an ni bawk a ni. Tin, an in atang te a hnawhchhuah an ni hial bawk a. Khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu an lo zawng zawk kha a lo ni tih chiang takin kan zuk hre thei a ni. Ngaihsak an nih changin anmahni ngaisatute chu mal an sawm thei bawk a. Tan ina khuar leh thima an tan lai pawh chuan Pathianin a tiamsak hmalam hun chu an thlir tlat bawk a ni. An taksa te chu tan ina khung ni mah sela, Krista zalen, a thua thutak hmanga chhuah zalen, A lo kal leh thuaina tur beiseina zalen khan lo nei zawk a nih chu. Chuvang chuan ringtute hian harsatna kan tawk a, kan la tawk dawn chauh bawk a ni. Daniel-a phei chuanin leilung pian tir ata la awm ngai lo buai buaina a lo thleng dawn a ti a, chu chu kan hma lawkah hian a lo thleng dawn a ni. Khang hun laia siam thatute tawn ai nasa zawka ringtu tun huna mite hian kan la tawk zawk dawn a ni. Chu huna ding nghet tlat tur chuan Pathian thu hian kan nun min thlak danglam sak ve em? Tunah harsatna ho te te ah pawh Pathian thuanga kan nun theih si loh chuan harsatna lian tham zawkah chuan Pathian kan phatsan dawn a ni. Chuvang chuan kan zirlaiin a chiang taka min rawn kawh hmuh a tum chu chhandam nih beiseina eng nge tunah hian kan neih? Harsatna karah Pathian thu hian kan nun hi ah hian thil a ti thei em? Chuvang chuan ringtu kan ni a, harsatna namen lovin min rawn tlak buak dawn a. He khawvelah harsat chang pawh lo awm mah se, kan hmaa ringtu hmasa ten, khang siam thatute, Weldens ho ten an hmaa beiseina lawmawm tak Krista'n a lo tiam chu an lo nghak hlel ang tak hian keini pawh chu beiseina lawmawm em em ringtute amah ringtute kan tana Pathianina min lo buatsaih hmun chu Nghakhlel taka hmuak reng tur hian kan zirlai hian min fui a ni. Chuvang chuan ringtu kan nih chhan hi awm tur a ni a, Krista tana kan tawrh chhan pawh hi awm tur a ni a, ringtu nun nghet tak, ze nghet tak nei tur hian kan zirlai hian min kawhhmuh bawk a ni. Awle, kan zirlai zir te kha ti zawng kha ni leh phawt sela, zirlai pawimawh tak tak mai khan an zir chho mawlh mawlh a ni a, zirlai dawt leh ah pawh dam leh hrisel takin kan awm anga inhmuh leh theuh kan tum dawn a ni, kan zirlai zir te. Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.